anupui boral nu chuan anupui fabik chuan college lama hun harsa aton chawwangin pathatak ni atuma masian inkar chu adanglam tadai mai Paris a restaurant pakhata Remy hian pianist na athoka music moi taktak atum china ana chuan thil ngai ring tongin in lama anundan nen po ainang viawa in lama chuan anupui martini chuak tur in siam mek bula chuan anin neina ke chemek wanga aril ruhana soimul mula mase nupui chuan ngai saklem lovin hlo ala khar thu asoi chia chuan anupui chuan thomno leina tur poisa amamo to thu soin aleilo chuan achiat vek tur thu soya apasal Remy chuan model tana tuman an chordu to lo wangin apoi wak lo tur thuina changa mase nupui chuan lingerie model ni tura photographer pakhat nen in mu an tumti asoya Remy chu athong he mai Remy chuan chutiangi ti vengai lo tur thui soisia ati chuan martini chuan akuma tam to wanga amel that na chaw manga model ni renga thei to lo atia anupui chu adan zo lo wangin apoisa nei chun chu petange nge a apasal kar mangin Martin chu chwa atuma mase petrol atle me mawangin anung zo lova Remy chuan nur nun sakatuma a theilo chuan anupui bula chuan I kalarem lo niang kal lo mai ro tia mase tumlui tlat wangin anor kalle tange nge a anung theita shama anin neina ke chemek zel wanga lungai taka panchungin ama emo photographer ho ne na chuan anupui mel thatak chu an phulo thua soi phemol mula Martini chuan ama a truck amu chuan car tiding theilawa atal boy ta chiama asutna lama wandoi thak takin aboral tange nge a Remian chanchinan sia chuan accident na mun chu pan thoya chumini vek chuan Remy Pahrawn Mariani college changin alolet ve chia anu omna zo chuan Remy chuan chanchin du omlo tak chu ashil she wangin anu chu nalama abuai thole aron hotlai tur thu do tin ashil taringota Marian chuan ami zidang lam tak chu amuthiam thoya anu nen anin haunge adam loti azota ma se zo na chu Remy chuan ashelo der tlat Marian chu aroma alut zui maya Marianom lo nu chuan thode huain Remy chu lung chetakina trapa inti patling chopin Marian ruma chuan luta pe paradila Mariani chuan a homework atimol mola Remy chuan Martini chunga thilthleng chu asoi theilo wangina ziak chuak ta zoka azia zo chuan mamo leitura chwa don thu Mariani shila akalmain ale khazia kha do kana da a lochar turin Mariani chu shila dora tanga lo le tle chuan lekha chu Mariani chuan lochar to a oiwak lo hian chutiang thilpoi mo chu fiam thuna ta na mang lo turin Remy chu shila Remy chuan thudik ani thoshil chuan Marian chu tap chuak ta an pani chuan in koinan trap dun ta a Marian chuan apian na apa bula omai chuan abula oma du zok thu Remy shila atuk laya Remy chuan Mariani pa Charlie a zungol ve mu in Martini boral thoshila in min lo dun viau ma sila Mariani en koltu tur chungchanga anin kom zuya Charlie chuan en koltu ni achung het viawa Remian in thlen chuan Marian chuan alo langak reng choi siam sakatum chuan Remy chuan angai lo thu soin engma ei theilo ti asoi tela Marian chuan Remy ari ruha melu tukamu chuan ko ina dara alu ngata mundanga chen adu lo thu shila Remy chuan en koltur thu chiang taka shilin pindana akai luta khuma thudunin an trapa atuk zinga chuan Mariani shat lovin Remy le Charlie chuan athomno Charlie kara chuan an hlanga in chungan letle chuan engtinia fanu chu en kolatum Remy chuan Charlie hena azota Mariani nundante hunman dante le adu zongte shilngala chuti lai chuan Mariani lo ho a Remy chuan panhnai watin puitling taka turina shila mase Mariani chuan thil omzia shi thiamin tuma hirin tlak ani lo thu soina kalson tadeya Charlie an umzuya tum chu Remy chuan dangwatin Mariani medical record chu shila Martini voina hun an man zo chuan Remy chuan ngai na shilawani ber kar tam tak chung chu Nicolas Adora hun mangin ain khar thleng chanchin bule comics bute chia thina zanlama an chung ko bula zanja ei tlanghal mai thina theito pa en kol chho Marianin biak po tum ngai mi alo wang chuan a vui thu a soi chuaka Nicolas chuan afa dik takani lo wangin Mariani chuan ikal santai moti niang
hunaralanga are ve mayang ati sakchina ari roti thovenna Nicholas chuan asilo la chuakin atuma Remi chuan piano lo tum ve bok a ho konga Remi chuan telephone buta hmua Mariani call ta a mase Remi ni ti asia chuan Mariani chungoi tlat apa bula umtir wangin ala hotlatani Remi chuan achan chilfia in angen chiama mase Marian chuan achang du chuang lo Remi do thailo chuan angai thu soin phone chu da ta a atuk zana chuan piano chu tum du lawa managerin aron hawa mase Remi chuan anun hlim lo laya music lungai thak deuh deuh tumring chuan a hlim lo na bil cha te lo shila manager chuan anha tangin a ban ngal ta mak mai apartment a chuan ngui takin oma chuti lai chuan kongka non ki ka vohon chuan Mariani a suitcase khaina loading reng aron let le don ti a soi ngala apaina la shat lo thule aron zon arin thote Remi chu shila Remian anhial main Mariani chuan Remi chu ko a Charlie chu ron langhal thuai Marian chuan arwala le ta du lawa akal khum top te ni lo chuan atlan bozel tur thu apa shila Remian afanu thu soi ngai pui mo saktura shil chuan Charlie chuan kuta thak ta a anin swa zo chuan Marianin anhiama ti fai saka Charlie kal tur chu Remi chuan Mariani ngai to lo tur le afa ang tak taka en kol tur thua cha a Mariani chuan Remi eitora siam saka ei pa chuan na nei to lo thu soya Mariani chuan piano le sona pek line naw oma aloin lo ve thei tur thule chumi chuan anma mo zwa leina tur an nei thei mai rin tho soya ti chuan Remi chuan piano le son chu petran ta a Marian chuan college kalpa in naw chuan zanlama ain lo ta zia tlai khat chu anaw wanga a ho tlai zia wanga angai to thule azir nei na tuar wanga Marian chu a part time job ti tlem turin Remi chuan ashila muturina ti zui ngala mase Marian chu apindan lama akal du lo wangin Remi chuan aril ro soi tura ti chuan Marian chu Remi oma bein adu thu chu shilta a Remi maktilu tuk chuan soinom sakpa in aril ro boy wang mai me apu saka mase Marian chuan engtik lai puwa angai twaring chin thule amak tlaniam chu anna tho wang ni lovin aril ro omring wanga a concentrate theilo thu a soita deu dewa Remi chuan nuam lawati ruviau mai mase chu tiang aril ru aputle feelings anei chu ani angrual mei chite rol tan chuan thil normal ani thoshil fein an kumain thlau ema wangin adu theni lawati a rilruna takin Mariani chuan meiche puitling ani to ti soin room atangina chuaka tuk thwana nei lain Mariani chuan a soi chuak le a feelings chu a chian thule an kumin thlauna chu angai poimo lo thoshila ma se Remi chuan anin kara thil thleng aum lo na na soi pui du haulawa chumi thai chuan alation pezo Remi ron ho chuan Marian chu thomnu halovin Remi khuma lo mu a ma se Remi chuan mutpui tum lo ti chiang takina lantira ma se Mariani ro atumaru tul thung atuk zana po Marian chu Remi khuma insonin abula le khabu chiara adu pianga ti theithu Remi shila Remi chuan aruma le turina shila ma se Marian chuan chetlak atum tamaya Remi chuan rang takin anam sona atuka chuan Marian chuan thisina tla chamti anre chuaka boruak thar hip tura tlanglon turin doktorin thorona Charlie chuan anom na tur alo boy pui chungin Marian churel manga local tir mai turin Remi shila train station a Remi chuan azin khothon chu atana thatur ni tho Mariani shila Marian chuan rel chwa ma fop turin ngena nar theilovin Remi po chuan a fop ta a chumi tlai chuan inlo amana pek theilo wangin apartment chwa sana Nicholas ate chung kwa afin taroya Christmas ni chuan Mariani ne na tagin koladonga amangai thoron shila Remi po chuan lo shilet ve a Simone Nicholas no puibula ankar man ho sakadila Mariani muturin tlang lama chuan akal tangala anin muchia chu in fopin hotel an pana mase Mariani chuan apa har mange ya letle angai thoshila chonhulama alokal tur thotiama alole chuan Remi tuitaka muhil amua athomno phelin Remi bula chuan har ma chu mua Remi har chuan Mariani chu pomin chumini chu an pani chuan an mangdun ta a ain khal holama chuan Remi chuan anupui boral ta martini chu bemolmol athe ang toka indana tum thole athlen tak tho tho shila afanu chu lo ngai to lo tur shilin adwat thole abula chuan afanu polhim thote soya
huna liama mariani polo le te to a ma se remi chuan a kopuyangin a en lo te amuthiam thoya chubaka ain lo athara shwain pindan shan anei tira marianin thil omzia zo chuan remi chuan channa mu mala pelo chonei line remi chuan Christmas laya aning kara thil thleng chu soichuak to lo turin mariani shila alo rem ti ve maya remi chuan aning kar chu chhunzom zel chi ni lo ti in nun nuam taka mang turte chianthar siam turte le arwal pui ngaizawng turin afuya remi chuan mason tum zelin parisian ti ruma piano tum tran le ta a ina thlen chuan mariani a chiante lenga lo som cheu mai nicolas atina kalin ari ruti tholnan piano tuma aina le te chuan mariani chiante chon lo om to lo ma se pakhat mariani room atanga lo chuak nen chuan anin toka mariani chu han check adu ama se ril ro thak le ma se mariani chuan kongka lo hongin lu turina soma mariani chuan athuron zomin ama thak tu tur azon thu remi chu shilta a be sei nei takin remi chu panhnaya ma se remi chuan narin thinrim takin a chuaka atuka chuan nicolas chuan a thian pa chu damsam lo mel takin a hmu'a ma se remi chuan a hna chan wanga advertisement lo tar sak turin atita daya mariani chante zinga pakhat birthday lomna piano tum turin remi chu royani a marianin mipa a chei kwalvel chu ngoi rengin sheom tiru takin remi chuan a en reng atum laklo line mi khwal pakhatin speaker mangin music aron play thuta lam twal lam an pan ta sowa remi chuan nuam lo ti hlia mamo ani to lo nia in shain birthday lomna huai hotu bula chuan dot soin a ho ma taringota ani chuan tum thiamati ziate a shilin a fakchiama marian chuan a pashon ho tuma mu chuan pannain abianga fopa akalmain marian chu loving him turin party host chu cha a ani chuan alo ti ngei tur thu lo shillet wat khovar lima marian chu lo ho ve chau remi chuan alo la ngak reng marian chuan sana en na chang alo shat lo pal thu soin a ho tlai wang chuan coffee siam saka remi chuan marian a mangai na chu pomngam ve to in ma la tran ta a atuk zinga chuan in leng an nei thut remi chuan marian chu ruma tat tura shilin tunge ni en turin a chuk thunga Charlie chu a fanu mu chakin alo kala lo ni remi chuan marian chu cafe a thil ei turin a chhuah thule nakina local non le mai turati in Charlie chu do ta shila Charlie chuan in chunga chol hadam shimshima du te soi chuan remi chuan arim ti tange nge a marian chuan tunge local ti sha tumin in chunglam atang chuan aron tlan thla a amuthu chu Charlie chuan makati he mai chuta anni pani chu tho phangmel an put ve ve wangin aring helta a marian chuan an French teacher adam lo wanga class an nei lo thu soin apa chu do ta shila Charlie chuan zuang henga an pathum chuan chen hawa rota remi chuan alo thlop thoya mase marian chuan adu lo na chu a mela a thup seng lo Charlie chu ho turina chuak ta a chuak che chu remi le marian chu aning kwa thlopa mase Charlie chuan pona tangin alo thlir ru reng ti an shilo Charlie chu ron lut le in aning kara chuan omo omem te zo chuan remi chuan thinrim takin Charlie chu changa Charlie chuan arui wanga aring hlel ni in ringin ngai damadila remi chuan aning kara thil thleng wanga thil thalo a thlena hlo tho mariana shila zan khat chu mariani lo tlan ho in remia mu hela kai thowa anawom pakhat adam lo wanga puiturin angena an pani in anaw om te in lam chu an pan thoya doctor an kobok no pangno Charlotte chuan afano neteli chuan shitanga kai ti aron sheve chia doctor chuan damdoi le turlis remia pe a ma se leina tur poisa nei lo wangin simoni poisa puka damdoi nen ale chuan Charlotte chuan lom tholo shila remi chuan Charlotte chu du zong tak mai ni a thir dan chu marianin alo mu ve renga an hokonga chuan mariani chuan Charlotte laka aril rupudana zota athike ma wangin netili kantoranga kalin awa mule arin tho soi chuak hiala mariani rinange in remi chu Charlotte te na chuan kalli a piano tumlai awa mufu thiamati ema wangin atum zo anga ka apindan kong ka kikria sha chuan hong turin Charlotte chuan apan phea remi mu chuan makati ruviau mai remi chuan neteli din munche tura local ani thule ani liap da kirpa atum thote
ma se ni liap chu aron ken theng hil thu te soi nok noka Charlotte chu nuya zaru he a hole mai tuma ma se Charlotte chuan thingpui in turina soma an pani chuan in komin an tuizong ain an zia ti chu mak an ti dun hi a ina thlen chuan Maria ni chu kwa in nan muduna Marian chuan Charlotte ya thik tho soi chuak li a enge Charlotte ya chuan a mo zo ta remi chuan Charlotte bula chuan himnia ain sha tho a soi chuan Maria ni ru chu na hle a mi tuitling chungin Maria ni chuan atana mei chitling tok ani hun le aza puilo hun tor anga lhel tho soin mi fa en kol to lova afa nge a en kol the na na afa pai saka chak tho te soi zelin mei chedanga mel khan abe seina ke chiat vek tho soya atuka chuan Charlotte music play an enzo nuin remi chuan Maria ni bula pianist ni chu bansana tum thole pianist lo chamani tho soi chuak lo turina ti a Maria ni chuan a soilo tur thu tiamin atel lawa anun theilo wangin kalsan lo turin angen ve ngala remi le Charlotte te data an chua dun zan chuan Maria ni chuan Charlie bula abula cheng tura let le atum thoshila remian ina thlen chuan Maria ni room ruak veka mu a Maria ni kalbo wanga rilunain Charlotte te na kala hunan mangdun ta a neteli chuan lo en renga chuan movie chu top zuita ani